Awle, tun hnai lawka India ram mai ni lo, khawvel huapa mi hausa tawn taw, Asia khawmualpuia mi hausa ber Mukesh Ambani-a'n kan Mizo hmeichhe naupang kum kawmi lek a chena in Antilia zai tura a sawm. Esther hnamte hlawh zat chungchang chuan Zoram mipuite beng a ti vir hle a, a tu mai pawh hian kan chhuan vang te pawh a niang a, Mizo zinga a vawikhatna history siamtu a nih avang pawh hian kan ngaihven em em vek a. Hemi chungchangah hian a naupan tet atanga theihpa tawp a lo kaihruaitu nundan tha leh tun anga chher tlak ni tura theihpa tawp a lo fight pui thintu a nu kam chhuak ngei kan ngaithla ho rup dawn a. A nu hi kan rilrua zawhna kan neih zawng zawng khawvela in ropui ber mai. A pawisa ang zawnga chhut phei chuan vanhnuai mihring chena in zawng zawng zinga man to ber dawttu Antilia chu a hmun ngei an zuk luh chhuah chu an beisei phak bak a nuam a ni em? tih te. Engtianga Mukesh Ambani te nen hian indawr nge an nih te leh khu hmun ropui an zuk tlawhna chungchangah hian kan hriat loh sawi tur tam tak te pawh an neih ve a rinawm a, vawiinah chuan sawi tur an neih ang zawng zawng zawh chhuahna kan nei ho dawn a ni. Ka nu ma aw. Awi. I mu tawh em? Mu lo e hei. Mu chiah lo maw? Ka rawn zawt teuh dawn che nia aw tun tum chu a. Yes ki zawt hmiah hmiah rawh. A a. Chhan nghal mawp mawp mai ang tiraw thil dang. Ni han zawt la nia chhan theih ang ang te chu maw. Engtin nge ni le i Mukesh Ambani te chu India ram mai pawh ni lovin khawvel pum huapa milar i milar pawh ni lo khawvel pum huapa mi hausa top ten zinga lang pha char char thin a nia i India ram mai pawh ni lovin khawvel pum hriat a ni a. Hetiang tena an lo sawm daih dan cheu hi le tih kha nangmah an rawn be pawp tawp che nge nia in inah an rawn kal chilh nge nia engtin nge in biak rem dan a kha le? Nia kha kha message hianin WhatsApp ah min rawn be phawt a maw a? An cricket a awng erawh Jio a an manager anin ka hria min rawn be hmasa ber tu kha. Aw aw. Chuanin i Antilia cricket kha mi champion hmeichhia leh mipa champion kha mi lawmna a a per a lo perform thei engem a lo zai thei engem tih khan min rawn bia a message khan min rawn tia maw a. Chuanin kha kha keimahni kha Delhi Delhi a i kan la awm lai khan khami award a dawn a kan haw ni turah khan a nia maw? Chuan nia hei ka i program nei te in kan la zin a kan in be dawn nia kan tia hei thil hmanhmawh thlak ve deuh tawh khan nia hun kha thlem avang khan maw? Chuan tikhanin a pute kha i han be chiang deuh teh ka tia an ni kha an han in be chiang a chuanin i hei khatia an tilia zai tur an rawn tih kha chu keimah mi pawh ka ringhlel deuh nih chi hre thiam em hei tunlaiah eng nge inbumna thil te tam avang hian bak an khatianga hei kan ngaihtuahna pawh kan ngaihtuah phak ngai lo ang thil kha ni ve nih chu khatianga zai tur ang khan e si hei naupang i lehnghal ni bawk nen khan maw hei ringhlel deuh khatiang khan kan awm reng a i Enge inbumna te nih palh takin te kan tia mahse a hnu kha chuanin tia an biak hnu kha chuanin ih enge niang an rawn sawi fiah a khami chungchang te tikhan WhatsApp message ah te pawh kan han inbiak kan inbiak a hei keimah kha chuanin a tak takah khan ka ngai tawh tho ni chu mahse hei a pute hi chuanin ih a buaipui tu ber a pute hi chuanin ih inbumna deuh a la ngaih deuh vang khan hei a chhui nasa lutuk a ih flight ticket An lo thawn i thleng khan hei a chhui a lo chhui vek a ni chu maw? I inbumna te a lo nih takin tia tikhan a ruk khanin i a lo chhui kual nasa khawp mai a, amah a rawn betu ber pawh khan a chhui a ringhlel deuh ni tih kha chu ai a hrethiam ve deuh ni khan a hriat a maw? Mahse hei kan rin phak lo lutuk a nih ve vang khan a awm ve tho ni chu. Ni e, ni e. Tunlai inbumna thil te lo tam nen khan chuan tikhan amaherawh chu i A enge mail hmang khanin i tikhan an inbe chho ta, chuanin i eng eng emaw te an rawn tih tak hnuk a, chuanin ani pawh khanin i ka sawi duh lawk lo tih khan a pute chuan min hrilh ve tho a chhui ruk dan te kha maw. A chhan chu i kha kha khawi tangin nge mawni kha i khan a lo irh chhuak a tikhan social media A lo viral ta vek se hei a lo nih loh khan a zahthlak dawn lutuk a kan ti nih chu i hriam. I an zak dawn lutuk a kha vang khanin i hei rilru nuam lo deuh khan kan awm ve a nih chu maw. Mahse tikhan kan han ti chho a. Umm a tak tak chu kha kan Pathian zar kan han thleng ve ta a ni. I chutiang vel chuanin an rawn sawm dan te kha chu a nia tin hei a hnua kan hriat leh dan chu phei chuanin amah i Nita Ambani Ambani nupui khan i eng nge niang A lo amah a maihna zai tura sawm ru titu kha a ni ta, Ambani nupui kha maw? Tikhan an manager bulah khan hei Esther hi zai turin sawm ro hi mi kan hun hmanna tura a ti a, i a nupuiin a lo tih ve ngat kha a ni ve a nih chu maw? Chu chu hei a lawmawm ve leh zual a ni chu i hriam. Aw khang vel kha a ni a ni mai kan insawm chho dan chu. A ni leh kha mi ni ni eh ni nga ah khan an lo flight ticket tih vel te kha chu an mahni an lo provide vek ang a tiraw? Umm an mahni an lo ti fel nghal vek a i eng nge thil hmanhmawh thlak a nih tawh avang khanin an lo ti fel ta zung zung ta an mahni khan maw a kan buai a ram pawna min sawn rim rim hian kan buaipui ngai lo hei i engkim hi an mahni an lo ruahman sa vek a tikhan kan kal tawp a min rawn hruai tawp zel khan ta a hmun kan thlen teh ang pawn maw. A chu a nih dan kha ni ve deuh bawk hrim hrim a. Umm khami zan khan Esther hnam te lo kha Antilia ah khanin zai a perform ve tho midang naupang pawh ni se puitling pawh ni se an awm ve reng reng em? Awm e vai anmahni khaw lam zai thiam an zai ve. Ben deuh a maw ni zai kha maw? Ka chiang chiah lo a chhan chu ih a hmunah khan hei artist kha chu hetah ih min min awm tir vek a ih a hmunah khanin a tirah program tir vel ang leh khatiang ah khan kan awm lo va mahse ih khami a zai tur artist te artist kha mite kha chu an rawn awm ve ngei an zai hma kha kan awm khawm a nih chu maw. Aw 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 a chuanin khami ni ninga ah khan nilengin in i hun in zuk hmang ve a chuan zanah chauh a zai tih thawm te kha a awm a khami Aw nia kha kha maw i dan hnih leh chanve tih velah mawni hian min rawn lam a maw a chhan chu i Tiramiti tih leh Vande Mataram kha sak tir an duh sia mahse hla hnih sa tur khan hei hun kha i engtinge A chep a nih chu i hriam. Kha kha sak tir ngei kha an duh sia chuanin an cut te hi a video te pawh a ni tho a, a zawh a enge a zawmin an sak tir nghal ta mahse pyramid ti te pawh a tluan lo deuhin engtiang an an duh lai chang kha an cut a nih chu i hriam. Chuan Vande Mataram te pawh chang khat vel ang kha i Paih an nei ta khatia track te kha i kan thawn a anmahni khan an lo siam danglam a kha vang khanin rehearsal kha nei ngai ta maw a chuanin Dahni leh Chanvelah min lo hruai chuan kan kal a rehearsal te chu kan nei ve zuai a vawi khat vel bak AC pawn a sa a thiam nge sa te pawh lo nih bawk avang khan vawi hnih khat kha an ti ve zuai a chutiang chuan kan hmang a chuanin kan in ih lo inha sa turin min ti bawk sia AC te pawh kha maw tin umm tikhanin kan nghak kan awm ta tawp ta a nih chu ih program tan hma khan inah khanin chuanin ih eng nge a dress a dress te pawh kha ih eng nge niang Mizo Keimahni culture kha zuk tho lan ve kha kan duh nih chu. Aw aw aw. Hei lo in ha sa vek tur khan min ti bawk sia kan in ti nalh. Keimahni tawh kha kan in ti nalh ve nasa bawk si. Ui rei bawk sia AC te pawh kha a dress kha hei ih eng nge naupang tan khanin eng nge niang aw A hei a ning ve deuh nih chu casual lo bawk si nen khan maw a perform na tur dress nen khanin hei a dress te pawh a tirah fungki te ih Mizo culture kha tih a theih ang ang a tih lan ve kan duh vang khan ih anmahni fungki te khanin ih An theih tawp a tha leh mawi ih a tihsak ve khan duh ta chuan pui lut tuk mai khanin ih a kawr kha an tihsak ta a nih chu. Chuanin anmahni lam khanin Ambani ten a thawmhnaw hak tur an en an hmu duh a an tih vang khanin kan zu thawn leh ta mahse ih ei a naupa hei chu pa an thui hmasa kha chu a design hian naupang chhia lo deuh an ti hei AC IG vel te leh khang a video vela ih kawr puk lih leh chhing lih leh a hak thin kha cute an tia khatia ang turah khanin a hei an ngai a an duh anih chu khatiang kha maw chuanin umm bakah a ni ta mem hianin. I colour blue lampang hi a ngaina a an rawn ti bawk a an rawn request bawk a maw chuanin ni khat chiah awm tih khanin kan va phone leh ta a fungki te kha chuanin tikhan hmanhmawh tawkin zan pawh mu mu man lovin a Enge royal blue kha an lo ngaihtuah leh an lo thui tha leh ta tuna hak kha maw? Chuanin chawpchilh tawkin tikhanin i zan pawh mu mumal lovin khatiang khanin an lo siam sak leh ta. I enge niang keimahni pawna khatianga Mizo thuam hrim hrim ang kha tih lan vek a an duh kha bengbeh te pawh mau hmang ten enge i thi te pawh khatiang khan uluk lutuk khan an lo siam sak ta a ni. Chuan kha kha i a thuam chikim khan kan thuam bawk sia tin nutei hrahsel handmade ah enge bag nalh taka thi ah enge kut ngata phiar thin khan a special tawkin chhangchhe lutuk chungin tikhanin i Enge niang tlaivar deuh thaw thaw in tikhan a lo tih sak bawk a, khang te nen khanin i kan thawk chhuak ve anih chu maw? I khan ha kan inti nalh hma bawk se ui tikhan hei enge niang aw a thui hrim hrim tihna nge le? Aw program kha maw bakan hei a a ni thin hrim hrim anih chu thil vip program deuh angah chuan a hma te pawn AC a lo perform tawh thin a hei hahthlak thei bik lutuk anih chu a chhan chu ih program a kha dar riat leh chanve vel a tan tur ang kha chu dar hniah kan kal ta a ni khami chhung zawng kha tikhanin kan min awm hahdam tir ta. I AC te pawh mut tir te kha an duh a, i mahse a mu duh si lo a ni lah kha. Chuanin khan kan awm ta ngat ngat a hei i engtin nge niang duh dah deuh awm theih bawk si lo ang kha i hrethiam em? Ang khan awm reng a ngai ta AC pawh naupang tan chuan a boring lutuk a nih chu khatiang a awm kha inchhungah nuam deuh in awm mai ila a hahthlak a nih chu. I tikhanin enge kan buaina a lo kan zin kual nasa ve nen kan lo hah tawh nen AC pawh mut tir kan han tum ngial a duh si lo tikhanin hun an han hmang a dar zan lai zan lai anga zai ta anih chu kha kha AC pawh kha a mut a chhuak a a dik thei tawh lo ni chu mah pawh kha. Aw aw kha kha keipawh ka rilru a lo awm reng a a chhan chu a video a ka en khan. Entelia an meuh a an han zai chu eng nge boruak a rawn neih ve salh ka ring a hei a chhan chu a performance dang ih hmun danga perform na ho kan han en hian a bawn thei ve sia chuvangin khatiang lai ih khutiang lai Mukesh Ambani te in meuh va an ih perform takah chuan Ih pui deuh a rawn chhuah ka ring mahse duh aiin boruak kha cool hret em aw tih kha hei han han ngaihthlak zawng khan tang eng nge kan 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 lo tang tak a nih chu aw. Bakah a music pawh kha duh aiin hmun dang hmun dang aiin a ring lo zawk em aw te pawh kha ka lo ti a khami kha. Amah buaina nei deuh nge nia a boruak kha a cool hrim hrim kha an duh zawk ni le aw tih kha. Nia a hla kha maw? Tin a hla kha enge Pyramid-i te kha chu a en lo tho mahse a hawt lo ve bawk se hrethiam em hla kha e e si tan pawh i enge va intih hawt vak a va tih chiam chi lo lo ta hla kha hla urhsun hei an lak urhsun ang chi kha khatiang hla kha lo ni ta anmahni thlan thlap a ni ta hla pawh maw? Chuvang chuanin hei e si tan pawh han tih vak ngaihna kha awm lo mai bakah chu i A zai har zan lai zan lai anga zai ta nih chu naupang tan chuan han ngaihtuah mai ta ang ula hei enge zan kan lo mu tha lo tawh bawk thin nen khanin a mut chhuak a ham reng a ti khanin i anmahni te pawn a la rei dawn sia an tia mut tir an tum a nih chu tikhan mut tir an tum a a mu duh bawk si lo a a mut ngai lohna te lo nia chuanin i A i mut ngai lohna te lohna a duh bik bawk si lo tikhan inti nalh rengin tikhan hei pressure sang bawk nen khan kan awm a nih chu amah ah pawh hian hei a lo puitling ve tel tel tawh a i enge aman pressure hi awm ve nasa tawh a nih chu i hei a kawngaihthlak chuvang chuanin i engtin nge ka sawi ang a hahdam deuh awm tir kha kan tum a a theih bik lo amah pawh khan hei A zai hma lo kha chu rilru kha nuam bik lo ni. Chun a mut a lo chhuak tawh tikhan kan mang ang a, kan nufain khanin kan tei kual a, enge tih harh tumin tikhan kan bei ta Putea nen tikhan a chang leh ser thur kan lak tir a, a. Ser thur te kha kan ei tir a, harh deuh nan kan tia. Zai lo meng han tih chi kha ni tawh bawk si lo a, amah phei chuanin ui ka zai tawh lo meng ka peih lo ka mut a chhuak tir reng tawh a tin ih hei an mute lo chhuah chuan anmahni pawh ih a buaithlak ve an zai thlengin a lo effect ve lo thei lo ta. Tuna zai te pawh ih hei midang Mizoram ata pawh an lo tang lutuk a an duhthu sam lo ang tih chu kan ring tho a. Mahse tikhan a ngial ngan khanin ih a pui lo a tangin an zai thang a zai zai chhia chang te pawh an nei nga ve thovin AC te pawh maw chuvang chuan ih an nghak hlel em em avangin tikhan kan han dah a zai te pawh ih khami ah hei min hriatsak ve tu sawi ang khan mut chhuak lutuk tawh Mut pawh down vek tawh, amah en reng reng pawn a peih tawh lo tih hriat ngawih ngawih angah khan a theihna zawng zawng khan a va ti ve ta ni chu. Ka a duh tawh lo tiin ti ta ringawt ila hei mualpho kha ni mai dawn hei hrem. Keimahni pawn kan theih tawp in a pute nen tikhan tih harh kan tum a kan bei a. Ih hei min Ahh nge min buaipuitute pawn an hmu ve chiang a nih chu ti mai ang maw anmahni hnam dang ngei ngei pawn tiang khanin hei duhthu kha sam dawn lo mut chhuak nen a lo ni a kan hre tlang vek keimahni pawn i zai i zai that theih a zai that theih kan ring lo kan ti ve tho a pute nen pawh maw amaherawh chu i sawi ang khan Hnam hla te lo ni a, i tin bakah amah AC pawn ti han tia ui i hei ka mut chhuak tawh si ka phur tawh lo lutuk a mahse i ka zai lai khan Nita mem kha a zu ti ve a nih chu Ambani nupui kha maw Nita mem te kha ka zuk en a i min min chhuan ve hmel lutuk min duh ve hmel hmel lutuk ka zuk hmuh khan min ti confi sawt a a ti ve a nih chu i hriam khatiang khan a sawi ve reuh a nih chu amah pawh khan hei Thil kha man thiam vek amah lawmtu leh lotu te tih ang hmel kha a zut he judge thiam ve vek tawh a ni chu i hriam. Khatiang kha a ni ta. Tin bakah a buaithlakna em em chu hei kha tiramiti sak lai te pawn hetiang a kutin a tih kha music up turin a ti ta. A zawi lutuk a music kha. Khatia kut a tih kha an man tlat lo ni chu sound lama duty te khan maw an man thiam ta si lo kha e sin music a hre tha thei tawh lo ni chu. Khami tiramiti tih tak a rawn tan ho khami sak hmasakah khan i a dul zual hrim hrim a kha music kha up tura kut a an tih pawh khan an hrethiam si lo an up si lo a maw khalai kha amah pawn a tia a nu tiramiti kha chu ngaihna a awm lo i music pawh ka hre tha thei lo a rawn ti ve a nih chu maw chuan ei ti tha lutuk khatiang bak awm lo kan ti tho a a theih tawp a chhuah a tha a ni mek a kha chutin a kalkhawm te I Pathian eng nge Pathianin hna thawk kan tawngtaina chutiang chu a ni bawk a, zai hma te pawn i an lawm em em a, ban hnuah pawh tikhan an bawr laih laih a, an chibai a, hei i eng nge aniang Pathian nge Pathian malsawmna i dawng a ni ila i la teh reuh bawk sia tih ang te i hriam, khatiang te leh i van ropui tak em tih ang te kha hei i khatiang khanin anmahni hnam dang khawlaia an sawm bik te pawh khan i i an thla ten lakpui a tikhan an bawr ve laih laih a duhsakna tikhan hlan ve maw naupang a nihna ang a kum level ang khan an ni chuan an thlir ve bawk a eng ang pawh khanin lo sa sual pawh ni se i an sel dawn chuang lo tih kha hei an awm danah khan a hriat ve a nih chu maw a a theih tawk a a tihna kha an ngaihlu thiam an ngaihlu thiam a nih chu maw khalai kha chu aw aw a nih tak chu mawle nia kha kha Bawihte Esther hianin hei hla Hindi hla hi hrang hla hrang hrang a lo sa hit ve tawh a i teri mitthi lo pawh kha chi hrang hrang khalaiah khan nang nangman thlan sak dawn ta la anmahni ang boruak te nen en khan khami zan eng hla nge i thlan sak ang tih kha hriat ve chak awm hrim hrim ka ti a. Aw, keimah chuan hei ka duh dan chuanin Made in India kha ka duh nih chu i hriam. A chhan chu khami ah khan kha Viraj te Sachin te maw cricket lar tak tak kha an fuan khawm a nih chu. Khami a saka a repa te pawh Sachin te i Viraj te pawh an a hming kha a repa khan a tel a. Hei chak awm kha ka ti lut tuk a nih chu khami sak tir ngei mai kha anmahni hmai zawna khatia hmai hma a eng nge niang I an an hriat a, an hmuh thei ngei a, khatiang te an hming lama han sak tir kha a chak awm ka ti lutuk a nih chu. Mahse kan thu ni si lo va, anmahni lamin an rawn thlan kha a ni bawk sia maw. A tira mitti te pawh a tirah chuan tuna mi ang tho khanin ka duhthusam ang chuan i tian tuna an sak tir chin ang kha sa tho sela khalai kha chu a kul chuan a kul aniang a, a chhan chu i eng nge. A inrem lutuk a nih chu khami an program nen pawh khan maw chuanin i a hla thu nen te pawh a inrem lutuk a mahse khami zawm chiah khan Vande Mataram te chu hei a lo sa nasa ve tawh a nih chu hmun tin rengah ram pawn an tin hian Vande Mataram te an thlang zel ta a nih chu khavang khan hei khami chiah khanin Made in India khan han zawm zawk se boruak pawh kha hawt ang a kha a hawt lo chung chung pawn an kut an beng a. I an beng rual lo em em mai bawk sia, an kut beng rual lo lutuk te khan tlemin AC pawh kha ti buai ve a nih chu. I khatiang khan hei hlauhawt lo chung chung pawh khanin tikhan hei anmahni milar tiang te pawn kut an lo ben sak a, khatiang khan te Made in India te kha chu han han thlawh nghal se chuan hei boruak kha amah hrim hrim pawh kha a phur dawn a nih chu. Tah kha a cool lutuk a i hrethiam em? An lam vel anga maw khatiang velah kan lawm dawn lutuk hian ka hria Chu chu lawm. A ui awm mahse kan duhthlan theih kha ni ve bawk si lo a. Ni e, kan thu kha ni lo ve miau chuan mahni an rawn duh ni sia maw. Sachin Virat tih te khan chham khup vel sela deuh nawk khan a chak awm ve a ni chu i hria ang. Milar tak tak te fuan khawm a lo nia hei i pressure kha A sang ve a nih chu. Aw aw a ni dawn a kha. Amah pawh kha a ni tih kha ka hria awm dan atang khan maw. Ka ti ang vel kha a awm dan a nia nia hla chung changah pawh kan duh thu sam bik lo keimahni khan maw. Aw aw a ni leh i zawhna ho deuh si mahse mipui tana hriat chak awm deuh si ka zawt duh che a Khalai khulaiah Mumbai in zuk thleng thla a, anmahni Mukesh Ambani te ang te chu khawvel ah ih khawvel in a kan hriat a ni a, ih chu anmahni tluk zet a lar chu an in ropui zet mai Antilia khu a ni a, Antilia khu tunah hianin khawvel pum huap a in man tam in man to ber dawttu a ni mek a, chu chu ih khulai hmunah a hmunah in zuk kal chilh a. In in zuk rah pakhat inrin aiin a pui vak lo in ti nge inrin phak bak in a pui in ti. Ui, ka hrethiam lo a i hriam. Bakah sawi ang deuh khan hei i enge naupang a lo ni bawk sia sawi ang khanin keimah pawh kha khatiang a building vel kha ka ngaihtuah lo hrim hrim. Ka mi lam kha ka zu ngaih ka ngaihtuah. Ka rilru a aw a luah ber chu AC ber kha ni ta ni chu. A van ropui ve aw. Aw hei Kha mi lampang kha ui chu chu lam tunah pawh min zawt thin a sawi dan ka thiam lo. Tin bakah hei tikhan kawt kan thleng chiah security nen a bawn lutuk a nih chu i hrethiam em? AC chuan kan kal a tia i car an hung chiah kha glass a down a an car inhung kha lo chhiar nghauh nghauh. Ui hei in ta vek a mi ti deuh reng bawk a i siam. An car in hung ka pakhat pahnih pathum pali panga te a lo chhiar nghauh nghauh a, a hmuh tawh pawh ui va han nalh sawn ta tho mi ui in ta vek a mi tiang khan a buai a in lampang reng reng a kan ngei tawh lo car tam lutuk kha in a ti a mem lehlam ding leh vei tawn tawn ah khan a khat vek bawk sia car changkang tak tak kha maw kha ringawt khanin a lo buaipui a tin Umm enge umm security kha sawi ang khan heta tang khan an awm vek bawk sia tinge camera te han lek kual a han tih kha ih hei a tih chi lo nih chu i hria em a zahthlak umm chuan tih bakah anmahni hi hei ih an strict tih kan hre ve tho nih chu kha vang khan hei camera te pawh han lek nghal thawt thawt kha a rem a rem lohna chin a awm a chuan ka hre thiam lo kan lut a tikhan gate ah a chhung ka min check a tikhanin ih AC AC na present tur ih khami kan Mizo thil kha maw an family eh a pakhat te te ang kha tiang a present tur te kha ih fungki te khanin min lo siam sak vek bawk a, ih a tha thei ang ber leh a nalh thei ang ber khan maw khang te pawh kha ih a hran pahin check vek a ngai ta nih chu an han strict lut tawh ta present tur pawh an check vek a, khatiang neuh neuh kha buaipui tur a tam lutuk a, a in lampang reng reng kha ka lo ngaihtuah la, a pui te chu ropui teh reng e hei a ropui lutuk a sawi dan vak pawh ka thiam lo a maw chuan Tikhan kan lut a, kan lut zel a, chhuak leh dawn pawh ni ila, kei phei chu min hruai tu awm lo si chhuah dan engmah hre dawn lo, i thiam deuh nei nuai dawn lo, a ni nuaiin ka hria engkim kha hei. Luh leh chhuahna ang te pawh maw khatiang kha a ni ta. Ih a in kawt a din a thla an lak chi tih pawh ka rilru a awm tawh lo khang lampang kha maw. Chuvang chuanin aw a chhung a pawn a pawn te phei chu ngaw rawh tiah la khan ka chhuk lawng a kan thlir ange tih chi kha a ni lo security tight lutuk karah khan i hretia mem AC ding lawk teh ni dang ang a hei khawi lai maw ah five star hotel i mawi takah khan ding teh thlam lah lawk ang che tih chi kha ni lo tawp ta a nih chu security min hual khup a tikhanin min luh tir a inchhungah kan lut a khat a min check deuh reng kha ni mai ta min check deuh reng te mai ang tikhanin i eng nge niang Chuvang chuan a in ropuina leh a inlohna pawh kha a pawn lam tih velah zanah kan haw leh sia. Hei khatiang khan ka va thlir kual hman lo nih chu chhungah kan awm tawp. Tunah Funki kha in i lo sawi ta deuh ta e Bawihte thuam e thuam thawmhnaw zawng zawng lo design tu leh lo i lo buatsaih tu te ania leh bakah khalaia khawlai present an chhungkaw kim ang an chhungkua kimin maw i present in pek vek. Pe e, kan pe vek. AC pa, AC pa siam liau liau chemte kha special taka siam kha kan ken sak bawk ta maw. Chuanin hei zaninah te pawh an lo hawng thlap a, i eng nge niang chemte te pawh hei ropui a nalh an lo tih thu te kha min lo hrilh ve a nih chu maw. Khatiang khan. Aw e, a ropui hle mai. In thil pek ru zuk keng ang ang te kha a nalh hlawm bawk sia. Kha kha fungki ho i tih chu Mizo tam zawkin kan la hriat loh palh takin kha kha khawi hmunah nge an awm tih te leh eng nge anmahni kha hriat chian an va chak awm ve. Aizawlah hian a nia maw? Hlunah, ram hlunah sawn a hma khan Jack and Jill dawr hlui kha a ni ta maw? Anmahni kha khamiah khanin a ni ta. Chuan amah anmahni hrim hrima hi Mizoram rahbi 5.0 a pakhatna lawmman la tu hei lawmman hrang hrang te an lo la nasa tawh a nih chu. Engtia te hian ka sawi duh chu. Tin an anmahni hianin ih an An hei an an material hman hrim hrim pawh hi entir nan kawr pakhat hrui si a ang khan ti tawh ngai lo hrem. Chuan a special em em a, a puan hrim hrim a an hman a pawh kha a danglam bik a hei lazai ah gold ten ten an a a puan a kha an engtin nge ka sawi ang an zep chhuak vek ang te khan ta tuna AC tana pakhat zawk an hrui ang te pawh chu maw. Chuan hei A neitu pa hi a special tawp ka tia hei AC beng ve leh thi te ang te pawh kha ih ping pih kan tih ang chi kha fela kha aw fungki leh fela khan a a eng nge a rem hria ka tia a special ka tia a beng ve te pawh ping pih leh mau hmang ten a lo siam sak a nih chu hei ṭhing lo hlut hlut hmel ngawih ngawih ang khan a lang a eng nge a thi te pawh kha maw khatiang khan a thluak a tha ka tia idea nei tha ka tia keini an mau mai mai engmah kan tih loh kha nalh takin khanin a chhuah ta a ni chuan amah hrim hrim pawh sawi ang chuanin a chhuanawm ka tia eng nge a kut chhuak a mawi em em a ih eng nge hei Mizo mipui tam tak te paw'n hetia kan sawi hianin An lo hlut ve lutuk a nih chu Fungti te chu maw? Kan Mizo thil kha e sin tianga hun tha tak a neih karah khan i eng nge i zuk saw kha kan duh ve maw? Kha kha khami tan khan kan te Fungki kha kan i aw kan ti ta a ni. An mahni khanin keimahniin kan lo kan lo buatsaih sak ang nge an lo ti tawp mai tihna a ni maw? Aw kan kan hei Meloi Meloi chang hian kan inhre ta keimah Meloi hianin a lo va bia a lo va sawi a maw? Aw aw aw. Chuanin i eng nge khami atanga khatia inbe chho kha ka ni ta a lo fel em em a tikhanin i a thawmhnaw change a ngai tih kan tih te pawn ui i engmah phun nawi lo khan lo ti tha leh vek a zingah tikhanin a puanin a lo daih lo va. A puan ringawt pawh kha ih man tam lutuk a nia lo daih lova tikhan a dang kha ih an ngaihtuah bel leh khatiang khan a mawi lo khan hlau sia. Anni pawh pressure kan pe nasa khawp mai a, ui ka inthlahrung lutuk hi, ui ka inthlahrung ka tia ka va ti leh thin a, ui inthlahrung suh ih theihtawp an chhuah dawn ih rilru nuam deuh khan lo awm rawh mite min thlamuan zawk a nih chu i hriam. Khatiang khanin ui an chungah pawh hianin tin chu anmahni pawh te pawh chu ah An pa ber Ambani ta tur kha hei waistcoat ang chi maw? Khatiang khan an kut chhuak mawi lutuk khan i a a size te pawh google a mahna rawn tia ti khan a lo ti vek a chuanin an fapa te an monu te chuan an fanu te i an jacket sial lutuk an mahdina an design an tih thlap ang chi te maw? Khatiang te khatiang te ka kan zuk ti ta chuanin fanu te i Handmade ka tih bag kha maw nute hra sel kha khami khanin an nu i an nu present tur kha thlalak a pawh rawn khai ve ve kha khami te pawh kha tikhanin i mi khang te AC ta tur te khang te pawh ni pawh tlaivar thak thak hi tikhan a rawn bei a tikhan mi rawn ti ta chuanin i enge AC AC bag ah phei chu khawtah pawh I an min an zawt nasa khawp mai a, i min lei tir mai rawh tih ten khawlai a kal te pawn an ti nih chu, hei nalh an ti lutuk kha an khai kha maw? Chuan IG ah te engtin nge a in dah a hei ka kan en duh te an ti ve nih chu i hriam tikhan i khatiang ang vel khanin i An lawm ve lutuk a ni chu bag te kha i khatia nge kut ngawt a an bei kha a rawn bei nalh ang reng sia ni pawh kha maw i awi kan haw dawn thleng in a bag kha AC bag te kha an la zawt an la tia maw khatiang khanin aw i a present chungchangah kha chuanin min buaipui theih tawpin i theih tawp min chhuahsak tlang theuh a nih chu. A lang lo ruam a, theih pa tawp a thi leh thau pawr a lo lo thawk ve chang chang an tam hle a nih ber mai chu a tawrh. Aw ni mai e, min tan rual pui tawp khuti laia a a zu perform ve tur kha an lawm lutuk kha maw, a tha thei ang ber a i i amah pawh kha thuam mawi a i present tur thleng pawn ni se i enge enge I a, khatiang khanin min pui kual vel vek a nih mai chu theih tawp a thain min buaipui vek. Tawngtaina te nen pawh maw i enge kohhran te phial pawn tikhan a hrang hrangin min tawngtaipui i Mizo mipui te khanin enge a hre chin kha chuanin min lawmpui a chuanin i enge niang an theih tawp a an tih theih Theuh kha AC tan an ti vek a nih chu. Tawngtaina zawng zawng nen maw? Aw aw zan khaw tlaival thak thak khawp a han ti a chu maw? Kha thiam Eh chu chu lawm. Mihring in hlutna a awm hlei nen maw? Teh reng mai ui hlut hlu lutuk kan dam chhungin hei kan theihnghilh thei tawh bik loh tur ang kha min tihsak a nih chu maw? Awle chuan anmahni te pawh chu IG ah kan an follow kan lo follow chuai chuai theih nan an an IG te pawh kha kan shout out pah te la Ni e, a dik chiah kha kha a tul a pawimawh lutuk. Tichuanin i kei keimahni ah keimahni ah chuanin Amitabh Bachchan te ang te chu an lar kan lo hre pha ve ta kei kan era ah chuan chuan i Bollywood lalpa tih hial khawp an nia u Amitabh te ang te chu chuan Khalai ah khan Esther hnam te kha chu a hre pha ve vak a nge ngaihhlut na chang te hre vak lo em enge a nge a hre ve reng. Ahh keimah zawk hian hei Amitabh te Shahrukh Khan te hi Kajol tih te hi ka at chilh tawp a nih chu. Mahna i anmahni Ambani te program deuh tho mahse i Delhi a a zai a zai tum khanin i Shahrukh Khan te oh sorry tunge kha Kajol te i Akshay te kha i an sawm ve anih chu i hriam. Aw. Chuan ui ka jawl kha ka duh sia thlalak pui te kha ka chak tawh mahse amah hian a awm duh tawh lo a haw ngen a a ngen a maw. Aw. Tikhanin i interview te kha tia i an neihpui a AC pawh kha khatia anmahni ang tho ti tur khan mahse a duh lo a mah hian kha chu kan ti lo a. Khang te kha hei i ka ka sawi nasa anih chu i hriam ui a nu hi Shahrukh Khan te Kajol te hi Ni ka hre ve vak lo mahse ui ngaisang e hi min ti thin ni chu hei midang pawn Shahrukh Khan te Amitabh te ka inlo zia chu an hria Shahrukh Khan kha khami zan pawn a lo kal ve mahse thil dang program a nei vang khan hun chan ve anga khan a haw an tia ui ka thin a rim ka down vek ka ti siam thlalak pui kha ka duh ve lutuk a ni chu chuan Amitabh te pawh a rawn kal dawn tih khan hei ka phur tawp ta a ni chuanin umm. Chuanin enge Esi tak hi chuanin nia Hranghlui ten lo ni ve tawh a, mahse hei ka sawi nasat em avang khan a hre ve tho ta a nih chu maw. Mahse hei tunlai mi ang em em khan A va hrit feel thiam bik lo ang. Amah tak chuan maw? Aw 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 chu chu lawm. An Mahse a nu khan ka duh a, ka ngaihsan kha chu i aw hei a lo hre thiam ve tho nih chu. Leh bakah khatia thla te in han lak pui kha a nu a ruk tak a lawmpui ve ru dawn lutuk che maw? Aw nia. Ve tawh sia Bawihte phei chu maw? Nia kha tikhan an han inhmuh kha Amitabh pawn eng nge Mizo in a kan tih angin awi a tih kha maw ka ti ang deuh khan ani pawh khanin a lo lawm thiam lutuk a ti khan maw phur lutuk a. Awle, fakna in ngaithla zuai ila, ka subscriber zawng zawng te hnam dang film Mizo tawnga lehlin ho dahkhawmna hmunpui application tawpin a awm tih hi no hre ve tawh thin em? A tam zawk chuan kan la hre lo a ni ti ru. Vawiinah chuan he application bawn zet mai Zostream tih hi ka lo hmelhriat tir lawk ang che u aw. He application hi YouTube a movie recap tih ang kha ni lo. Movie eng pawh Korean serial a ni emaw, vai film leh Hollywood movie lam pawh ni se, TV a kan en thin ang khan a full movie tawpin Mizo tawng vekin en theihin an dah a. Hei kan hmuh ang hian documentary lampang ngeina mi tan pawh a awm a, animation lam ngeina mi naupang nei tan pawh a awm che kim hle. Tuna screen a rawn lang zawng zawng hi Mizo tawnga lehlin vek niin Soul and Teng te pawh a full movie tawpin he application ah hian en theihin a awm vek a ni. Tin, vai film ngeina mi tan pawh Mizo tawng ngei lehlin tam tak ni hnih khat a en zawh sen rual loh an neih bakah Hollywood movie lam pawh a tlep a tlep. Netflix a movie hmuhnawm zual tak tak he application ah hian Mizo tawng ngei lehlin en theihin a awm a ni. Hei chauh hi la ni lo, he application Zostream tihah hian khawvel huapa serial movie hmuhnawm tak tak Legend of Seeker, Supernatural tih te leh F4 leh dang tam tak screen a tih lan sian rual loh he application ah hian Mizo tawng vekin en theihin a awm a. Chutah en man lah chu an tlawm em em khawp a, Zostream te hian Mitlang loan in a kan en theih tura a tlawm theih ang ber a duanin movie pakhat en man ang hian pawisa an la ve lova. Tihian an application a movie awm zawng zawng hi kar khat chhung atan chiang sawmkua pakua chauh a en theihin an rawn dek hmiah mai nih chu. A entute tan pawh a hlawkthlak rem rem khawp mai. Movie eng pawh Mizo tawng ngei lehlin en ve duh zawng zawng kha chuan Zostream tihah hian in lo va lei ve theuh dawn nia aw. Play Store ah Zostream tih hi an lo download zel mai dawn nia. En dan thiam lo tan leh application download hnua buaina nei tan 8732 856 261 ah hian in lo va call tawp mai dawn nia aw. Zostream, i nun ti nuam leh zual tura movie hmuhnawm tak tak Mizo tawng ngei chhawp chhuah sak che hi an tum ber a ni e. A hmel te pawh kha a la hetia kan en ang hian lo lo la tar lo khawp mai live chuan maw zahawm khup mai ang chi khan maw. A ni leh cricketer ho khan i enge bawihte khan lawm an lawm ve em nge i an lo hre ve vak lo. Ui e kha tunge ui ente cricketer lampang hi ka hre lo ve lutuk ka hriat ve chu Sachin kha ka hre tawp ta a nih chu chuan tun hnuah hei thla thla an ih ka ka camera hian ka hmu ta ih mi nana an min thawn a ni ta cricket la tunge hming kha ui a hming ka sawi mai thei lo kha leh a bialnu te nena an lak an lo lak Hona te pawh ka dawng a nih chu i hriam. Hei lar a lar lutuk chu te pawh chu mahse hming ka hre lo. A pawi lo pawi lo ha ka chu kinah i thlalak ah te kan la ti lang nga. Hardik Pandey tiin ka hria aw. Aw khang te leh bialnu te thlalak te pawh ka dawng tho a nih chu i hriam. Hei i eng nge niang Kei kei pek lah chuan a bialnu kha model a maw ka tia a van hre lo em em te kha ka lo ti ka lo ti a nih chu hei kan bul vela an awm ve tho vang khan chuan hei amah pawh guest artist a nih vang khan hei an veng ve tho nih chu hrethiam em tikhan ih min buaipui reng a min buaipui tu te khan ih khatia mi eng nge niang an Khalaia an sawm a awm tawp ang khan kan awm ve thei leh bik chuang lo chuanin a tawpah kha chuanin Tikhanin bakan i khami Nita Ambani khan an nu ber khanin Esi kha a lo zawn tir hrim hrim bawk a, khawiah nge Estheri kha a awm? Thlalak pui ka duh a tih ang te khanin a lo sawi a tih ang te khan lo sawi vang khanin kan va phei ve ta. Mahse chu min ven ve deuh reng vang khan min buaipui te khan kan va phei lawk lo, kan va phei chuanin an lo haw darh deuh vek tawh a maw ih Bollywood milar kal ho pawh kha chuanin mahse I hriat theih chinah Amitabh Bachchan lo kha midang kal i Bollywood hnar bik ah i Aw Shah Rukh Khan te ania chuanin i Salman Khan te pawh ania chuanin i tunge kha i kha Sri Devi fanu kha I Janvi. Aw Janvi te ho pawh kha khang te chuan an hming ka hriat mai loh lar deuh si ang te ho pawh kha hei tia a hnuah nin hlei a tia ka en lo mai mai na kha chuanin ka hre leh tho ta mahse an hming hi ka hriat pawlh deuh a maw an kal nuk mai aw cricket ih a lar chin leh khatiang ang te pawh kha an tel deuh vek mahse chu chutiang vela kan awm avang chuan thlalak pui mumal pawh kha ih Kan va en lo hman bik lo nih chu maw? A then lo va haw hma bawk nen. Umm lo haw hman bawk nen. A then an lo haw hma tih ang chuan keini he lamah min lo veng a lehlamah an ni ve khatiang vela kan awm avang khan kan kan duh ang khanin kan va pawh hman bik lo nih chu kan va la hman bik lo nih chu maw? Umm a ni dawn lutuk chuan a ni leh ih khami an mahni Ahh inah tak kha chuan in thleng lo a, ih five star hotel ah khan dah teuh tawrh aw nge Aw Trident hotel ah kan awm a maw a, min dah a chutah chuan five star ah tho khan. E aw chuan Antilia ah chuan khami zan chauh kha in va in va Aw kan kan awm rei lo hrim hrim a vawiin angah kan kal a hotel ah zan kan riak a tuk kha Antilia Ah chuan ni leng deuh thawn kan va awm ta, chuan a tukah kan rawn haw leh nghal khan ta maw? Aw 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 aw. Ani tak chu mawle. Tichuan maw ka ka numa awm kan zawt leh zual cheng a, India ram pum huapa naupang i chawimawina sang ber December ni 26 ah khan Delhi ah khan hlan a ni a. Khami kha India ram puma chawimawina sang pawh ni lo a sang ber a kan ngaih kha a ni si a. Kha kha dawng tur an lo thlang kha mak i ti em engtin nge khami kha an lo thlang tih kha i hriat chhoh dan? Aw nia kha kha a hma deuh tawh khan hei an rawn verify tir ve a nih chu maw? Aw. Chuanin DC lam atang te hetah Eng nge department dang atang te pawn inah te rawn kal ti khan a rawn tia mahse kan zin hlan e kan lo awm lo keimahni phei chu mahse hei a dawn kha ka ring ka ring chuang lo nih chu tikhan ka ngaihtuah lo chhunzawm ve mai ta keimahni khan mahse siaha program nia kan kal lai khanin motor a kan chuan lai min rawn phone a khutah Delhi atang khan chuan A mi uat dawng tura thlan chhuah kha a ni e tih khan rawn sawi a nih chu maw? Chuan ui tat mak hei mak ka tia mak ka ti nasan pawh i India ram a mihring tama tamah hei naupang kum nga atang kum 18 inkar a ni chawimawn sang ber a ni ta. Khami naupang tama tam zia chu kan hriang a, khatiang lai kar hetah North East ah pawh Mizoram maw ih khatia ang ih min hriat loh lutuk tur a mi daih ih a keini ni se mi en loh vak lo ti mai ang. Khatianga hei an lo thlang ve kha ih Mizoram ah Mizoram te pawh min hriat loh em em lai hetlai a ah eng nge chhungkaw chhuanawm tak pawh ni lo maw chhungkaw satliah ve mai mai kha khami a kan fanu khatianga dawng tura thlan chhuah ni atia min rawn phone a hei ka rilru ah khan ih ka lawm lutuk a hei ka ngaihtuah ber chu amah kha ka en a amah kha ka en a a van mak em heti zat ih naupang tam tak India ram puma an awm laia ih nangmah tianga an rawn thlang che hi mak ka ti ih Pathian hianin a lo hmangaih bik che a nih hi tih kha ka rilru a awm a nih chu maw? Pathian hian a van lo hmangaih bik tak che em? Thil ropui tak tak kan tana kan tawn phak loh tur hi a van tawn tir tam tak che em tih kha hei amah kha ka ka en khan tiang khan ka rilru a awm a nih chu maw? Khang kha kan rilru awm dan nia a kan lawm I mittui te pawh mittui te pawh tla sawk thei lo maw tiraw? A a. An hlan ni te khan ui mittui nen hian ka thlir a nih chu maw. Mittui ka mittui hi tla zawih zawih a pute pawh a ni tho a, hei kan lawm lutuk kha i hrethiam em? Chuan mittui kan tawn thlak ngai loh tur a a kan va dah ve miah lo a kha. Khatiang khan i mittui nen khang te pawh kha ka thlir ve a mahse lawm avanga mittui kha a ni ta khatiang kha chu maw. Ka chhuang ve a ni chu, ka chhuang ve ti mai ang. A chhan chu naupang te niin hetia ang boruak hi a tawng a, i theihtawpin kaihruai mah ila a pawimawh ber chu amah hi ni tlat a ni. Thu awi a ngai ta nih chu. Thu hi awi em em a, hrehawm pawh hi tuar ve nasa a chhel bawk a. Tih chuvang chuanin a bulah kan ti thin a, i hlawhtlinna hi i thu awina rah, thu awi hi Pathian malsawm dawnna a ni tih hi kan sawi tam em em amah pawh hian tun hnuah chuan kei chu thu ka awi a, chuvang chuan Pathian malsawmna ka dawng te hi a ti ve tih nachang te a hria a nih chu maw? Khatiang ah khan amah hianin a zir ve bawk a, tih chuvang chuan ka chhuang ve a ni ka fanu mah ni se, tih chuvang chuanin umm Theih tawp ah a thaw rah ve ka Pathianin mal a sawm a ni ka ti maw a? Aw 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 ni e. Chuanin a ni leh hla hi a thiam chak em em mai bik nge nia nga hetiang em em mai a i Hindi hla te ang te pawh sak a har nen maw? Hetiang te hi engtin nge a zir rei thin em hla pakhat ah hian a duh rei thin em thiam nan? Oi zir rei lo. Hei a tir Vande Mataram kha buai lai deuh kan nia kha mi lo te phei chu I a zir rei ngai lo va maw? A thiam chak ve hrim hrim bawk a, Pathian hianin a thluak hi i thluak a pe tha ka ti mai, thil hriat theihna hi pe ka tia maw? Thil a hre thei tawp ta, entir nan i tunah phei chuan hla zirpui vak te hi a duh a duh tawh lo zawk. I amah hianin tikhanin a ngaithla a, ama zir mai te hi duh thin a maw? Khatiang khanin a. A zir rei lo, a thiam ve zung zung mai. Hei keimahni tan pawh hahthlak lutuk tur kha a ziaawm ve phah a ni chu maw? Umm. A ni dawn lutuk chuan a ni leh maw numa awm tha hman a, ni kum hmasa nge kan interview a ka zawhna che pakhat ka rilru hneh deuh tu pakhat a awm a. Esther-i chu a zai dawn apiang hian a lu chungah hian kut kut nghatin ka tawngtai thin a, ka tawngtai sak thin a, i tih kha, khami kha chuan amah pawh khan a nu min tawngtai sak rawh a a tih thin thu te kha i sawi a, khami kha engtin nge a zai dawn hian i la tawngtai sak thin em tih te. Khami a zai dawn a a tawng i tawngtai sak thin kha tun hnu hian i enge a rah a awm i ti em? I a uak i ti em? Nia helai hi ih kan fate hmuh lai kan tawngtai ih kan tlin loh ang ang a kan thei tawp ang fate min hmuak kan lo tawngtai te lo tha lutuk a an lu chunga kut nghat a tawngtai te maw umm AC vangin he tawngtai lo thei lo dinhmunah tiang ka inthlah dah pawn tih ang kha chu tawngtai kher kher hi chu ka ngai pawimawh ve a ni chu ih Eng nge a lu chunga kut nghat emaw a kut vuan emaw hian ka tawngtai ih a pa pawh a tawngtai tho a, tin keimah nen kan lo chhuak tam a, ka tin ka tawngtai lo ngai lo tawp ang ho deuh ah pawh an zai dawn, ho deuh kan tih chu hei ka hlauhtawn vak lo ang chi ka confi ve deuh dang ah pawh zai dawn chi ka tawngtai lo ngai lo tawp vawi khat tal hi ngei ngeiin a zai hma hian khawi hmunah pawh ni se ka tawngtai sak ngei ngei ta hei hi amah pawh hianin tawngtai ni a ring tawp ta a nih chu enge aw bawma harsatna neih chhung zawng te khanin tih tuilum te khatiang a theih tawp kan tih hnu pawha a zia miah lo ten a nu min tawngtai la chuanin tha deuha ka zai leh theih ka ring tih hi a sawi a sawi thin a nih chu maw? Khatiang khanin an tawngtai tawh hnuah pawh kan tawngtai nawn leh a, tin ih amah pawh hian tawngtaina hi thlen tir ngei ngei hi a tum ni hian ka hria a nih chu, thlen dik tir hi a tum ni hian ka hria a nih chu mah hian maw? Chuvang chuan a ring em em a tia aw chhang mak ka kan tih pawh an zai leh thei a nu ka aw chhang chu reh miah lo mahse ka zai tha leh vek te hi ei min tawngtai vang a ni. Min tawngtai sak vang a ni tih kha chutiang chuan a zawh ah te hian a sawi thin a nih chu maw. Chuvang chuanin ih hei engtin maw awm te kan zan tura ka buaina kan neih deuh hian tikhan a chang chuan a pa te a pi leh a pu te pawh ih min tawngtai min nge nangmah te khan min tawngtai anga tha deuh ka ti leh thei mai ang. Hei hi a ring a ring tawp a ni mai tawngtaina hi tih a hria te pawh hian hei. Mi hriat anga tia min tawngtai leh la tiang khatiang chu nia tih a sawi te hian mak an ti ve thin a ni chu mi pawh hian a chhan chu tawngtai chhana kha vawi tam tak amah pawn a hmu tlat tawh a nih chu i hre em? Hemi a zaina kawng hrim hrimah hianin chuvang chuanin kan mualpho ang ang kan mualpho ang a tih khawpa kan rilru ha pawhin i tawngtai chhana kha amah pawn a hmu a, i a mualpho lo thin ti kha a inhre chiang ve a, chuvang chuan khatiang ang a hlauh chang pawn tawngtai hi a ti ngei ngei amah hian maw? Chuvang chuan hei hi i a ring tawp a, ka lawm bawk a tin Ni kan tawngtai reng reng keimah bik pawn ka tawngtai sak a, khawi maw i a ka kalpui a tiang a ka tawngtai pawh hianin a ri hian i ka tawngtai thin a nih chu. I chuvanga a ring thin pawh a ni a, entir nan i a riin ka duh kha chutiang chuan ti se tih ka duh kha Pathian hnenah khan a ri khan ka cham thin a nih chu i hriam. Kha ka a hriat ngei ngei tur khan Khang kha a lo tha lutuk a naupang tan hian maw i tawngtaina kha an rin phah em em a nih chu. I naupang te a ti ni miah lo ania. AC ah hianin ka hmu nasa lutuk a tawngtaina a rinna hi maw i ka hmu chiang takin keimah hian maw khilai kha aw Chutia ang chu a ni, khami tawngtai chungchangah chuan maw? Umm. A kum thum mi lek a nih laia an video ah unaupa nena solfa veina te kha ka han ngaithla leh a. Khatiang kum thum mi lek a nih lai atang tawh khan nge kum hnih chho atang khan zai hi a lo ngaina chho sa hrim hrim a nih hi a tawh a. Teh reng mai. Zai te hi maw tun hnuah pawh hei kan khap zawk a nih chu. Hei dam that vak loh lai phei chuan au ring thei sia tian darthlalang hma ten a ding a zai vak vak ang a, a unaupa lah hi zai tui hlawl bawk si lo a, a bengchheng hi ti thin a tiang khan a changin ih bengchheng kan tih lutuk chuanin inhnuai a chhuk a zuk zai leh awl awl ang a, khatiang khanin ih khitah a pute te music room ah pawh va kal se ih va zai nasa suh aw tah chuan i zai dawn a. I aw ren rawh pawh ti ila, han lo va zai leh hrep ang a, i hrethiam em? Khatiang khanin i zai hi a ning lo niang, amah hian maw ni ber maiin ka hria peih tawp. A ni tak chu mawle. Tichuanin i zawhna pawimawh em em mipui tam tak hriat chak lutuk ah khan han bur chho ta ila. News thenkhatah khanin hei i an rawn puang ta dur dur mai sia. Nuai za thum an hlawh e te kha an rawn puang. Rawh dur dur tih hi chu inhmeh ve tawh hrim hrim. Chu chu lo. Chuan an rawn puang ta dur dur mai bawk sia nuai za thum an hlawh tih te kha. A then chu eng nge nuai a hma pawhin nuai zariat chumi khami chu zai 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 thiam te pawh a sawmin an pe a chuvangin nuai za thum cho a ni lo ang tih te khatiang hrang hrang te kha maw an rawn puang huai hlawm khawp mai a. Eng nge khalai kha ka lo hriat danin chutiang ang hlawh pawh kha in la inpe chiah lo ni khan ka hre sia kha kha engtin nge kha kha an puan ta tuna an news hrang hrang an tih chhuah hnuah zathum hlawh tih te hi a dik reng tih kha khalai te kha hei min lo sawi sak theih chuan. Thil thil dang chu thu hran ni rawh se mahse vaibel vaibel chhe thum tih na ania vaibel chhe thum inhlawh tir Vaibel zathum chu hmui la chuan kan khawng tawp nghal ang chu. Chu chu lo en A a awm ve tho nih chu hei min an hriat chak ang pawh kha i an ngaihven a enge ka rin lo pui pui ang te pawh hianin min zawt nasa private ah te pawh maw khami chungchang kha tunah hi chuan nia an beng i an beng verh tlang theuh a tumah khan dem awm chuang lo hei enge umm an thiam awm lutuk ka ti tho a an hre chak vek a mahse hemi chungchang hi chu buai thlak tawp ta hei ui ih khami te pawh innuai zathum tih te pawh ka ui ka hmuh khan ka nui hi za lutuk a nih chu i hre ang tin zaithiam an lo sawm tawh tih te nen khan hei tehkhin tehkhin chi kha ah khan ka la ruat rih lo a nih chu a chhan chu AC te chu Eng nge a rawn ti tan ve chauh ang hi a la ni ve a nih chu i hriam. Chuvang chuan khatiang hei zaithiam ram danga mite pawh lar tak tak an sawm ang te. I chu phei chu va dah tha ta daih hri ila, i khang te chu khawvel pum huap pawh a i enge mi lar lutuk e hei lar tawp khawk ang maw a lar leh dan awm chuang tawh lo a lar kha ni ve nih chu. Khang te nen chuan huang khat a dah chin la ni bik lo e step pawh maw. Tin, Indian singer i an sawm chin te pawh i singer tha lar khatia ang kha i a ina zai pha chin an ni ve ni nge an sawm chin kha an ni ve ni. Khang te nen pawh khan la teh khin rih lo se ka duh ni chu i hrethiam em? An ni te chu i entir nan an hnam hla a lo ni bawk a, an an thiam em em a i tin Indian Indian Idol a pakhatna tih te a ni ta maw kha Shreya te pawh tin Arijit Singh te pawh kha hei va en lo chi ni lo ni chu AC nena va khaikhin chi an la ni lo lutuk. AC te chu helaia Mizoram North East ah pawh Mizoram ah min la hriat loh em em kha kan ni a, khalaia hei ih an lo sawm hrim hrim pawh kha tawh pawh kha eng nge niang kan tan chuanin a hlu lutuk tawh a ni chu i hriat em AC tan a pawimawh lutuk. Hemi a zai hi maw? Nakin a future tur thleng atan pawh thil pawimawh ve anih chu. A future atan khalai kha ka thu kha Pathian kha kan Pathian a pawimawh ber. Amaherawhchu khawvel zawng taka thlir chuan kha ai ropui kha a awm bik tawh chuang hrih lo anih chu. Khami a zai tura an sawm ringawt pawh kha. A chhan chu Indian singer ah sawm tur tam tak an awm naupangah pawh ai zai thiam. I an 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 hla a ngat phei chuan a ai aw turu leh thiam vek an ni. Khatiang pawh thlang lova heta AC an thlang hrim hrim pawh kha kan tan chuan khawvel lam zawng ngaihtuah chuan hei a ropui a hlu lutuk a ni. Keini phei chuan chu i fake aniang te kan tih khawpin hei kan ring ngam lo a nih chu maw. Khatiang kha lo nia chuvang chuan khatiang te nen kha chuan tehkhin tawh lul lo se tih kha hei i ka sawi chak thin a nih chu a enge an chhuang a. AC te pawh an chhuang a, kan lawm em em a, ropui kan ti a tian ih tianga an an han khaikhin ve ringawt pawh kha a lawmawm a, ropui kan ti lutuk a, mahse khaikhin phak hi an la ni lo hrim hrim a, a rawn ti tian min an hre tan ve a, tin a kup te la naupang a nih chu, chuvang chuan hlawh chungchangah hi chuan ih ih eng nge niang anmahni bulah pawh a tirah min rawn an rawn in rawn Dawrtu ber bulah pawh kan ti a, ih enge keimah phei chuanin hei heti laia ram ah ram pawn vela kan kal a, kan hlawh ang kha khatiang kha sawi rawh u ka ti ni chu ka naute bulah pawh maw khatiang kha sawi ula tawk mai ih khatiang bak chu a zahthlak an hausa tih avanga ih hlawh tam tak va phut kher kha ih a tih chi lo a zahthlak ka ti nih chu maw. Mahse an mahni a thian tha te leh khatiang khan ih a lutuk hi ti lai a hlawh ang kha ti suh a ai tam te ti ve rawh khung lai a zai a an rawn sawm te chuanin ti te khan thurawn kha min pe ve nasa hlawm a nih chu mahse ka inthlahrung a nih chu ka inthlahrung em em a ui ka duh lo a tih chi lo ang te ka la ti ṭal a nih chu. Chuanin ka nau nena inbiak pawhin hlawh chungchang engtin nge rawn tih pawn a a tia tikhan hei har a buaithlak kan ti nih chu. Chuanin i i eng nge sawi in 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 sawi a ngai alawm hlawh zat chu in tih ngai alawm a rawn tih takah chuan hei i keini pawn tam deuh kha tih kan duh lo hrim hrim ta a ni. Mahse khung laia ni danga tih hrin aia tam tam ve deuh chuanin hei kan sawi ve deuh tho nih chu maw chuanin a chhan chu tlem lutuk khawtla kan tih ang kan tih chuan anmahni pawh khan hei mak an ti ang tih kha thil kha ngaihtuah tur a tam ve nih chu i hria ang kha vang khan khunglai kan tih ai tam ve deuh si ang khan khatiang khanin ih kan sawi ta a anmahni bulah pawh sawi kan hre nangmahni tha in tih ih pawh min pe ula pawi kan ti lo ania khalai platform a a nei ve hrim hrim tur pawh kha kan lawm tawk a ih eng nge niang ih eng nge khatiang ang khanin kan kan ti ve tho nih chu maw chuanin ih eng nge Khami chungchangah chuanin i tun tunah hian hei helaia zaia hei i hlawh tur aw intih ang ringawt kha a lo ni thei lo ta a ni. Tihfel tur neuh neuh te a lo tam ve a, eng eng emaw kha chuan keimahni boruak te hi ziaawm deuh sela tikhanin tih ngai te eng nge. I bank account te engemaw ngai neuh neuh kha i kan kan keimahniin kan hman hunah khanin kan ti anga kan lo ti anga kha kan tih angin kan inbe chauh ta maw? Chuan kha chu keimahni zia awm deuh kan hman kan buai zualpui a reh deuh a, kha kha chu kan inti fel mai anga chuanin nia i khatiang hlawh tam tak tura an tih te kha i a hei ka engtin nge ka sawi ang? Yes kha Mizo mipui te hian hei an van lo chuanin an van lo en lo em tih kha hei ka ril kan rilrua te pawh awm ve pha anih chu maw. Amaherawh chu khatia ang i hlawh chungchangah chuan i nuai khat pawh min pe se a ai tlem pawh min pe se kan lawm tawk tho a chhan chu sawi ang khan Khatia ang kan rin phak ngai loh maw hmuna an zai hrim hrim pawh kha i AC tan enge a pawimawh a nih chu i kan lawm tawk lutuk ka tihna ang a nih chu kan sawi thiam chiah lo rilru awm ang hi. Chuvang chuanin engzat pawh kha min pe se lawm takin keini chu kan pawm thei tawp. Khami hlawh chungchangah kha chuan e lo tlem pawn min va han pe tlem em em tih kan tum lo a, i ang ang pawh kha ni se lawm takin kan lo pawm mek a chuan enge a mahni hrim hrim pawh hi an zah awm ve ka ti tin hei i kan sawi kuai leh duh chu khami present chungchang kan pek ah pawh present hi i tia an mahni kut a hlanin an ti ngai lo ta a ni i khutah Enge present dahna room hi a awm ta maw? Chutah chuan tu pawn present lo pe chutah chuan an dah a, present tu hming an ziak a. Chuan nakinah tikhanin an duh hunah khan ka lo en chhin i tih te pawn tikhanin i lo la chho ula an tia inah an mahniah te a chan an la chho chan khutah te tikhanin ih an hman remchang hunah an tiang chuan an en chauh thin a nih chu maw. Tunah Esther-i pawh pension room ah an dahna bikah an dah an dah vek ta a mahse tikhan program zo chu Nita Ambani khan khawiah nge Esther-i tih vel a tih vang kha tikhan present te pawh an han lak tir leh ta a present room ah an dah vek tawh kha tikhan a kut ngei in i present pawh a inhlan tir vek a nih chu i hriam. Chuan a kut ngei present te a inhlan tir ti khan hei Esther ka lawm lutuk tih ang kha hei kan thil pek kha i an ni tan chuanin a lo hlu lo pawh a ni thei mahse kan pek ang ang kan a hlutna kha kan sawi tel ve bawk a nih chu maw i kan tan chuanin i hei a hlu ve lutuk a i tih ang zawng kha kan sawi ta kha hei a hlut thiam ve lutuk a nih chu i hriam. Khang te te ah te khan hi an fel an in ngaitlawm ka ti nih chu i hriam. Ama kut nge dawn awm chhun te pawh aniang he si present kha maw. Nia kha a viral nasa nuai 300 tih te a chi hrang hrang khan an inrin siak a nih chu maw. Khang te pawh min rawn thawn a hei zawhna te pawh tam phah a nih chu. I kha kha thu dik lo hrim hrim a nia i thu dik lutuk ang te khanin confi deuh khan an rawn chhuah mai a khang kha tha lo hi ka ti lutuk a. A chhan chu hei tlemin fimkhur ve deuh hi ngai ka tia maw. Khatiang thil dik lo ah chuan tunah pawisa chungchang pawh engmah la ti fel lo engtin nge nuai 300 a hawn tih te kha khawi atanga chhuak nge ni hi mak ka ti ni chu. I chuvang chuanin a thil an chhuah duh nih pawn nuai 300 a pe dawn aniang a tih te emaw khatiang ang a tih te hi chu ngaihthlak te hi la zia a nih chu. I an thleng a ni a ni lo a nih pawhin mahse a hawn tih te kha hei mi Mi khan lo awi tawk kha an tam em em ta a nih chu i hriam. Kha kha keimah pawh min ui vawiin i leng maiin message nen khatiang khan a hahthlak ka ti lutuk a maw. Chuvang chuanin khang te kha thu dik lo a ni a, tlemin i kan thil sawi dan te, kan thil chhuah duh dan te hi fimkhur a tha ka tia dawt tawp hi chu hei i chhuah tawh lo se. Tha ka tia tin nia pawisa chungchang hi hei ka rin loh deuh deuh te phone call ten min rawn tia hei AC te pawh pawisa ih a khatiang a a hriat a thil an rawn sawi fo te thil te a lo chhiar thiam ve tawh ta a khatiang a hmuh te hi kan duh lo lutuk a nih chu tunah hian amah hi a innaw lutuk a rilru hi engmah hlawh a nei em eng nge tih pawh hi engmah rilru han awm lo hrim hrim a nih chu tunah Enge comment thenkhatah pawn rawn tih kha a thil tawn hrim hrim hi ni e, ropui tak tak te tawng ve mahse a hawng a, i tu bulah mah hian chutiang chuan ka awm a hi tih hi a sawi lo tawp hei a vei zui lo hetiang em, hetiang khan a nun hi ho a la en lo lutuk a nih chu. Khalai kara pawisa thawm riva a hriat reng mai te ih enge hmaichhana chutiang zat chu i hlawh an lo tih te hi ka rilru na ih an na deuh a tha ka ti lo nih chu. Tin ih enge kha kha AC hriatah pawh hian sawi lan fo hi tha ka ti lo a, ih mi pangngai kha te normal tak hian nung se, pawisa ten a thinlung te tibuai lo se, khatia ang a hlawh chungchang ten amah hi ih tibuai lo se tih hi kan duh a nih chu. Chuvang chuanin ih eng nge thil te a lo chhiar thiam ve tawh fimkhur hi tha ka tia, ih eng nge Khatia ang thil an chhuah duh nih pawhin ang a tih te hi chu ngaihthlak te pawh la sia a, mahse a rawn hawn a an pe a han ti sak te hi chu ih thil tih chi hi ni lo hrim hrim ta a, a ni lo bawk a, chuvang chuan fimkhur ve deuh hlek hi tha e si chu eng nge Mizoram naute a ni a, ih tu pawhin min support a kan hria a, chuvang chuan a hma hun tur hi min thlirpui hi ka duh em em a nih chu maw engkimah hian ih chuvang chuan Pawisa chungchang hlawh te pawh min pe tam maw tlem amaw eng pawh min pe se kan sawi dawn lo. Ih sawi tul pawh kan ti bawk lo a. Ih kha kha chu khawiah mah hian kan sawi dawn lo hrim hrim tih hi ih min hriat sak se engmaw zawn ngai suh se sawi leh sawi lo a kha. Ih tin anmahni lam pawhin ih sawi te pawh an lo duh lo maithei hrethiam em. Chuvang chuan kha kha AC ih hma hun tur zel atan hianin ih anni chu thil an sawi ih zung zung a ih chutiang khatiang chu tih rilru te pawh an lo pu thei nih chu. Chuvang chuan kha kha AC hma hun atan hian kan inven tawn a, min venpui tawn kha ka duh a ih chuvang chuan hemi chungchang hi chu ih dawt ang hi lo ti tawh lo hram se ka duh inrinsiak ang chuan inrinsiak rawh se thiang vek mahse a hawna a ni a tih hi chu ih ti tawh lo hram se tih kha kan sawi uar leh hram a nih chu. A AC tan theih tawp in an changa thahnem an ngai vek ka hria mahse i dawt lutuk ang chi kha chu chi lo ka ti a nih chu maw. Tin pawisa lem te a keng teuh a englo ang te pawh kha ih khatianga an edit te pawh kha tha lo ka tia. A chhan chu hmuh a nuam lo a nih chu keimahni tan pawh khan maw AC phei chu hmuh tir ka duh lo hrim hrim ta. Khatiang te te ah khan ih tlem a min fum fimkhur pui ve ka duh min hmangaih pui theuh a maw a tana ih a hma hun tur kha kan dawn a theihtawp a kan tan tlan a min tan tlan pui kha ka duh nih chu maw. E a puitlin thlak lutuk chutiang kawng ngaihtuah chuan. Awle chuan a tawp lam han hnaih ta ila, chho ta ila. I Esther-i nangmah ka nge tangin maw Esther-i i hetiang hetiang thleng India ram mai pawh ni lo a khawvel ang pawn khawvel hmun hrang hrang a miten a zai te an lo ngaithla a hei an lo hmu em em mai a. Ah hma te pawh la sawn chho zel tur anga hei ai nasa pawn Sawmna te pawh maw international level te thleng thleng te pawh a la thleng chho zel turah ngai ila hetiang ah hian ih a hmanni ah khan buaina deuh hlek a lo awm ve deuh te kha i lo hre ve em aw khami award chungchang ah te khan khami khami chungchang ah te khan buaina te khan an lo awm chho a chuvangin nangmah hrim hrim hian umm Esther-i a naupang te atanga lo kaihruaitu te khatiang ah lo support tu te maw khatiang ah te chungah khan lawmthu sawina tur te pawh i neih ve ka ring a maw khalaiah khan sawi tur te neih chuan han sawi ve la tawh a tawp nan. Ni e hei hi a pawimawh khawp mai a Min zawhna chang te pawh i hria alawm a insawi a, theihtawpa min chhuah min chhuahpuitu te kha theihtawpa kan chawimawi let ve hi kan thei ang tawkin ang a tul ve a nih chu maw. Nia hei AC i nu leh pa ten chuanin kan fa kan fanu nia kan theihtawpin kan enkawl tur kha a ni hrim hrim ta nu leh pa mawhphurhna nia. Amaherawhchu khami rual khan Support tu hi a nei tha em em a, kaihruaitu te pawh hmun dangah te pawh kan sawi tawh tho a, a rawn zai tirah te pawh nia naupang deuhin naute tih theih khawp tur a la niin khatiangah te pawh khan David Zawma te nupa te, Asangi Renthlei te Feli Hauhnar te pawh tikhan ih theihtawpin min chhuahpui an ni kha. TP Vanchhawng tih te Hruaia tih te maw? Khalai i enge? Khang lai hun zawng zawng a home recording ah te khatiang khanin video ah te pawh ih thei ang tawkin an ni ho te min han buaipui a, hla zir chungchang ah te pawh chuanin tikhan amaherawh chu a hnuah ih Hindi song te pawh tikhan a pute malan min han kawh hmuh a, ani in khatiang khanin ih Hindi song kan han ti chho a, khangah Chiah tikhanin hei min puitu tur kha an lo awm ve leh zel ta kha Melody Fan Ai te, Amawi Tei te, Pi Louis, Doctor Louis Hau Hnar te maw tin Ma'am Lingbawi kan tia an Miss an Ma'am school ami te ih video call te pawn tikhanin zan rei tak tak thleng te pawn ih an rawn min rawn min rawn buaipui ta. Khang te pawn Hindi song ah khanin ih an rawn nih chho char char khan hian ka ti an mahni ho kha ka ti buai chho char char a tikhan zan rei ah pawh tul ni chuan lai hi milo lo sa teh tih te pawn a mawi te tih te pawn kan ti ta khatiang khan kan han tia tin umm ih min zai mai buaipui mai bakah khan a pawimawh a music track te pawh kima chhang te in hriang a idea hi nei tha em em a ni hi ih enge Tikhanin ka duhthu sam loh chuan kan inhrawk tuah tuah, kan invin tuah tuah ro siam tha rawh te kan intia tikhan theihtawpin i AC tan hian ani pawh hian a mawi tur hian lo buaipui ve anih chu. Chuan tikhan a lo nia tin video ah te pawh RP a umm RP a hi a tang em em anih chu maw. Keimahni idea mai bakah ama thahnem ngaihna ten ti leh lawk ang u chulai chu ti tha ang u kha khatiang khan ti ta Johana. A lo ni bawk ta, Arpi leh Johana hi kan hmang char char ta, Chhani min ngaihpui tawp ta, khatiang keimahni ngaihtuah phak bak bak angah khan maw? Chuvang chuan kha Vande Mataram te pawh hmuhnawm zia kha i hre mai anga engkim mai kha a inchaw ve chho ve nasa ni chu maw? Khatiang khanin i video an video siamtu te pawh i fak hi an phu em em a, an theihtawp an chhuah vek a. Chuvang chuanin tin recording kha sawi leh hi ka duh bawk a, Marin mawi te maw melody an ni te pawh diaper hreng chunga recording a tih lai pawhin ih an dawh thei a, ih S in recording a tih dawn chuan recording ti dang tur dang te kha an cancel a, a next a tuk angah te an dah a, tikhanin ih A buaipui, min buaipui nasa dawh theihna zawng zawng nen pawh recording kha kan ti thin a nih chu maw. Chuan khatiangah khanin anmahni i intheih tawpin i min buaipui avanga i i tun dinhmun hi thleng kan nia. I a hmasa berah chuanin i i Pathianin kan zavaiin i in dawh theihna te maw i nge Idea te kha min pe thin, chu Pathianin finna min pe tlang vek mai nih chu khatiangah khanin ih kan kan thawk tlang aw theihtawp min chhuahpui a ni mai chu. Tin ih chhungte chhungkua ih min eng nge khami zawng zawnga min pui thei lo te ang te pawn ih tawngtaina nen maw Pi leh pu te ho te pawn tawngtaina nen theihtawpin ṭan min lakpui a, tin Hei a ka sawi ngai lo, unau te pawh hi i fak hi ka duh ngai vak lo mahse hei ka sawi lang ve deuh hrim hi chuan ila chuan tawh ana hei a pute te ho pawn ni se entir nan i kei phei chu thil tih a ti tu tu ang chi tih fel hma loh chu hahdam thei lo ang chi hi ka nia hei luh luhlul ve bawk si tih fel lo chuan vei ngut ngut fel hma khatiang ang chi ka nih vang hianin min dawh thei em em a khatiang ah te pawh hei ka nu tha te ho pawh ni se helai hi tih ngai chu lai chu tih ngai te zan rei ah pawh ni se a pute te ho te pawh tikhanin min han tih sak a tin ram pawn a kan kal pawn min hruai se thil zah thlak deuh ka zawh tir pawn hei ih ka lungawina ka rilru damna tur nih chuan tikhan khatiang khan hei ih an phak tawk theuh ah Min pui thei zawn theuhah khan i min pui vek a, i puitu hi kan ngah em em a nih chu. Tumah ka sawi ang khan AC puitu tan hian hla zir emaw, video emaw, track emaw i a a engah pawh hian part pek chungchang pawh se ka dawr tawh hrim hrim leh i kan sawm tawh hrim hrim hian tumah an beidawngin min la hnar ngai lo hrim hrim a nih chu i hriam. I khang kha hei a lawmawm lutuk bik a nih chu e ka thei lo ang chuti ang te a tih hian chhuanlawm eng nge min siam sak ngai lo hrim hrim ta a ni. Tin, erawh ka la sawi hmaih palh. English hla bikah pawh hei Regina zaithiam lutuk bazar veng ami hi hemi hi English ah bik hi chuan kan pan deuh char char bawk a, ani pawn thei tawpin ṭan min laksak bawk a nih chu. Chuan an hming sawi hmai te pawh ka lo nei thei a, ka lo nei palh i nih chuan min lo hrethiam se chuan ka sawi leh duh pakhat pawimawh em em chu nia, hemi award chungchanga hi Pu Jimmy te pawh Pu Jimmy hi sawi hmaih chi hi a ni bik lo a. I AC hi a duat em em a a, i nge a derin a duat lo, a thinlung tak takin a duat em em a ni. A video te pawh in hmuh ang, an inah pawh kan in ang chiah a duh duh a, a talna duh duh a awm ngamna, a Pu Jimmy bulah chuan i a nihna zawng zawng anga a awm ngamna kha ni ve a nih chu. I khawtah London ah te pawh a Pu Jimmy chu chu ka duh a, i lo hawn dawn ah min rawn bazar sak rawh, lip gloss ringawt lei tur pawhin bazar a bazar sak peih. Khatiang khawp khan Pu Jimmy hianin a duat a, a ngai pawimawh ve a nih chu. I nia khami chungchang khan pawi hi ka ti lutuk a, i mi hian kan tawngkam hi I kan fimkhur tawk lo thin ka tia thil hriat chian hma ang te maw? Thil pakhat hi rawn viral se kan chuk rawn luai luai a, a tak hriat hma in i khatiang khan mi rilru kha kan lo hliam nasa em em thin a nih chu. Khatiang khan pawi ka tia tin hei Pu Jimmy leh AC inkar tak tak pawh hi khatiang khanin a ti hla deuh tlat a nih chu. A chhan chu i Pu Jimmy pawh rilru na takin a awm ve tho a, i kei pawn ka phak ang tawkin ka va hnem a, ka phone a, chutiang khatiang chu ni a, ka tawng ka lo tawngtai pui che ania, i rilru ti ha suh, Pathian engkim a hria ania tih te pawn hei tiang ka va thlamuan ve thin a, AC nena an inkar hetianga in pu tu ngawih ngawih a khi awm te hi tha ka ti lo a, hreawm ka ti nih chu. Tin hemi kan kan ah hlima ka hetia AC in boruak an tawn te pawh hian ih ka theih ang angin ka va phone a Pu Jimmy pawh min lo telpui rawh lunglei ah rawn kal rawh Hei AC hmuahna rawn kal rawh tih te pawn ka va phone a, ka va ti ve anih chu. Mahse, i ani pawn ui ka chak lutuk a, mahse ka a nu boral kum te lo ni a, i eng emaw hun pawimawh hman tur te an lo ni, min tawiawm thei lo a, a hmel te lang lo hei mi tam tak ten kan inkar hi inbe duh tawh lo ang te pawh a lo sawi te pawh an awm mahse khatiang kha awm lo kan inbe reng a, ih chuvang chuanin an inkar a chhe thei tur ang khanin ih thil hi awm lo se tih hi ka duh nih chu maw? Chuvang chuanin ih AC tan hian an vai ka sawi zawng zawng te chu a mipui te ih min support na a hlu em em a, ih mahse tuna ka sawi te khanin ih a bul atanga tun hun thlengin tumah min phatsan lo va, ih min buaipui reng a ni an thei ang tawkin ih tih kha ka sawi duh a, min buaipui tu te ah chungah pawh khan lawmthu kan sawi thar leh bawk a, hetia hlawhtlinna chan te pawn ih an mittui hi a tla reng mai a then phei chu hei ih Zawma te pawh Zawma te nupa te chu tlangin an tap a ui an mittui hi tla a chhan chu min lawmpui em em a ih kan eng nge kan bul tan dan leh min bul tan puitu ih te tan chuan ih khatiang kan bul tanna a ih harsat zia te min hriatpui te chu mittui nen khatiang khan min lawmpui a nih chu maw chuvang chuanin ih AC ah hi chuan I ka rilru awm mai mai chu kan bul tanna hi te tak te ni mahse i malsawmna min petu kan Pathian hi a hausa a, a ropui a ni, engkim a ti thei a ni tih kha a chiang em em a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni chu. Ale, ale ni rawh se aw. Awle, khati chin kha ni ta se, Mizo hmeichhe naupang kum kua leka upa Esther Hnamte hian tun hnai lawk December ni 26 khan India naupang chawimawina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar, PMRBP, chu Rashtrapati Bhavan, New Delhi-ah a dawng zo chiah a, a duai lo viau. He award dawngtu naupang zingah ro ro pawh khan Mizo chhul chhuak ngei Esther Hnamte hian lawm a hlawh fal bik hle a, India ram Prime Minister Narendra Modi hmaah meuh pawh zamna leh timna nei miah lovin a hang ngatin zukhan zai al al thei a mawle. He kan Mizo hmeichhe naupang kum kawmi lek te hian lung ang mai a sak Hindu pa India ram Prime Minister Narendra Modi thinlung meuh pawh khawihin Pu Modi hian a IG lamah a post chhuak hial a nih kha. A chang chuan kan beisei ang tak thil hi kan nunah hian a thleng lo fo va, a changin kan beisei phak bak aia tha, a changin kan beisei ai hniam leh Rilru nat thlak tak tak te. Chu chu hringnun inher dan tura khuanu duan a ni a. Naupang te sia a theih pat tawp a Pathian bel ve tlat. Kum hnih mi lek a ni changa amah a Pathian hnena tawngtai dan thiam tawh. Esther hnamte nunah hian Pathian rin hi a sual lo tih a va chiang tehlul em ti ru. Indian mipui zingah Esther hnamte a hming lam zawng ringawt pawh hian thinlung chhungrilah Mizo kan nih ve avanga inchhuan veng vengna he hming hian min pe hlawm a nih ber mai hi maw? A nu numa awmi nupa ngai ve mai. A pa Pu Rinenga taxi driver ni chunga nitina mahni chhungkaw tan tia a thim a var thlu lova feh chhuak ve thin te hian a hnam ang chu sawi loh a ram ang zawng pawh history tam tak min siam sak a, Mizo te khitah min dah a, he hnam naupang tak mai khawvel hriata min pho langtu tur fanu an nei ang tih hi an ring phak bik kher lo maithei. Esther hnamte tun dinhmun thleng tura puitu tam tak zingah a phenah erawh a nu leh pate tum ruh zia a lang chiang hle. Nu vantlang ve tak nu Maawmi, a hun laia zaipawl soprano tha tak ni thin khan a fate ah zai lama tui mi tur an la piang ang tih beisei pawh a beisei ngam ngai loh. A fanu Estheri tawng zir mek Awki sang tak nei thu pawh lam fiah tha hlei thei lo chu Covid 19 hripui karah zai lama rahbi thar kai turin a nu Numa awmi hian a theih dan leh thiam dan danin a tuipui ve tawp mai kha ania. Zawi zawiin Esther Hnamte khan kum hnih a nih atangin Mizo hla a rawn larpui chho tan tawh a. Kha te chu aite chhin ang chauh a la ni. A phenah a nu leh pa te bakah hian an chhungkhat thenrual tha lehna hnai te pawn rimawi lam tluang chu Esther zin kawng bik tura khuanu duan a ni tih hi an ringhlel phal tawh lo. Fakna leh sialna karah zai lamah hma a sawn zel a, a nu Numa awmi hian a hna A hna tur a chiang thawkhat hle a, a fanu tlum ber rimawi zin kawng zawhpui turin ri sang tak laiin chona thar leh huphurh awm tak tak a hmachhawn zel a. Kan sawi tak angin Covid hripui leng karah India hnam hla lar tak mai AR Ramana hla Vande Mataram leh Ma Tuche Chalam chu in lamah an lo zirpui tlauh tlauh thin a nih kha. Naupang kum thum, kum limi vel chauh tawng pawh la zir mek Esther tan khan a harsa ve viau thinin a rinawm. Mahse hei tak hi a ni, mi danglam bik Esther tan khan kan Indian hnam hlauhun tak tak zira mawi taka sak chhuah kha a tan khan thil harsa a lo tling ve tlat lo. Zofa ni si, a hnam tawng pawh ni miah lo, Hindi un tak mai, fiah fel fai taka lama hla mawi taka an sa chhuak thei zel mai te kha mi tam tak mak tih a tling a nih kha. A tuina tak a nih bakah a kawng tura Pathian ruat liau liau a ni tih hriat takin tawngtaina nen Pathian hnena hlan chungin hma a sawn chak hle a, a thawhrimna a inpekna leh a chhelna leh beidawn duh miah lohna chuan rah tha a chhuah a. An beisei phak bak aia sangah hruai thlen an ni ta anih hi. India rama chawimawina sang ber a dawn hnu lawkah January ni ruk kum 26 khan Esther Hnamte chu khawvela inropui Antilia Mukesh Ambani te inah Indian cricketer rualte leh Indian michal lang tak tak te inkarah zamna leh timna nei miah lovin a perform a, mak tiin Chu in ropui chhunga awm te chu an ngawi thiap a, an lo zaipui a, an phone an phawrh a, video in an la chuai chuai a nih kha. Tin, kan Indian actor hming dai tawh ngai lo tur Amitabh Bachchan ngei pawhin thla lakpuia an sawm te kha a ni ang mi ropui, mipui mimir tlan chhiat san a, an um laih laih thin ang ngei mai khan a rawn pan chat mai te kha mumang ram a ang rum rum zawk alawm mawle. News reporter te leh media te Esther hian a hmachhawn a. Beisei loh tak maiin Hindi leh English a thiam reuh hle leh nghal a, an zawhna te vai tawng ngial ngan tak maiin a chhang zat zat mai a nih kha. Hetiang reng renga Zofate tana rohlu, kan history siamtu, Mizote mel lung pawimawh tak min phun sak a, kan hnam khawvel hriata min chawi vultu, a larna leh Hlawhtlinna phena a nu leh pa thawhrimna leh thlantui luang chuan an rin phak bak aia sangah a dah a, tunah chuan an beisei hmana nung ve che che rinna nena an feh chhuahpui ve ngei mai kha a inchhir awm loh an ti ve khawp ta ve ang le. Awle, fakna in ngaithla zuai ila, ka subscribers zawng zawng te, hnam dang film, Mizo tawnga lehlin ho dahkhawmna hmunpui. Application tawpin a awm tih hi no hre ve tawh thin em? A tam zawk chuan kan la hre lo a ni tiru. Vawiinah chuan he application bawn zet mai Zostream tih hi ka lo hmelhriat tir lawk ang cheu aw. He application hi YouTube a movie recap tih ang kha ni lo. Movie eng pawh Korean serial a ni emaw, vai film leh Hollywood movie lam pawh ni se, TV a kan en thin ang khan a full movie tawpin Mizo tawng vekin en theihin an dah a. Hei kan hmuh ang hian documentary lampang ngeina mi tan pawh a awm a, animation lam ngeina mi naupang nei tan pawh a awm che kim hle. Tuna screen a rawn lang zawng zawng hi Mizo tawnga lehlin vek niin Solen teng te pawh a full movie tawpin he application ah hian en theihin a awm vek a ni. Tin, vai film ngeina mi tan pawh Mizo tawng ngei lehlin tam tak ni hnih khat a en zawh sen rual loh an neih bakah Hollywood movie lam pawh a tlep a tlep. Netflix a movie hmuhnawm zual tak tak he application ah hian Mizo tawng ngei lehlin en theihin a awm a ni. Hei cheu hi la ni lo, he application Zostream tihah hian khawvel huapa serial movie hmuhnawm tak tak Legend of Seeker, Supernatural tih te leh F4 leh dang tam tak screen a tih lan sian rual loh he application ah hian Mizo tawng vekin en theihin a awm a. Chutah en man lah chu an tlawm em em khawp a, Zostream te hian Mitlang loan in a kan en theih tura a tlawm theih ang ber a duanin movie pakhat en man ang hian pawisa an la ve lova. Tihian an application a movie awm zawng zawng hi kar khat chhung atan chiang sawmkua pakua chauh a en theihin an rawn dek hmiah mai nih chu. A entute tan pawh a hlawkthlak rem rem khawp mai. Movie eng pawh Mizo tawng ngei lehlin en ve duh zawng zawng kha chuan Zostream tihah hian in lo va lei ve theuh dawn nia aw. Play Store ah Zostream tih hi an lo download zel mai dawn nia. En dan thiam lo tan leh application download hnua buaina nei tan 8732 856 261 ah hian in lo va kawl tawp mai dawn nia aw. Zostream i nun ti nuam leh zual tura movie hmuhnawm tak tak Mizo tawng ngei chhawp chhuah sak che hi an tum ber a ni e.